Mizoram district capital pakhata kapiangin kasailia na unaw pathum ni in au paber ka ni nge kan te ber hi mi pa ni ya ka changchi a hi meichia ni thunga kapa hi sumdong ani ya kan chung ko khasak chu minol pui khasak phung ang hi ani ve mai kapa sumdon na hi alian lem lawa kan hausa em lawa rol otlu tuk chuan kan ngai bik lo kan pa nen hian tle rol chu atanga in ngai zong tran kan nia school te po kan kal ho thin kan in zui na sa ve thin khop maya ka chung te hian ngai zong la nei lo turin min tia min ho pha phung nge ni min ho pha ngun te reng nen khan kan in tha thei chuang reng lawa chung te phal lo chung khan kan in zui de reng mai ani in ngai zong e ti lo chuan mun fa la kan in kom ngai lawa school kalna ate cholnia thian te ho ne na kan in kom khom kha ni maya thiang hlim takin kan in ngai zong ve em thin kum som hni kan ni hian kan pa nen chuan kan in ruwe ta roya heti lai hian kan pa hi kum som hni pakhat ani thung kan han in ruk ta ka chuan kan chung te po chuan ti ngai na an hre ta lem lawa kan in soirem ve ta ni kan in nei na po holam te in kan tia chung khat nai zwal le thian tha zwal te ba kan som lawa sen so tlem thei ang berin kan in nei ve ta ni kan pa hi an u nau zinga mi pom chun le an milai ani ya au meichia te pahni hian pasalan nei ve to a ate lam pahni in an la nei lo thung khatia kan pa nen kan in nei ta kha kan boy ve thin khop maya kan pa farnu te pasal nei to hi ni tin deuh tho hian an fa te nen an lo lenga an changchiat lai takania fa pathum ve an nei to a kan boy thei loi khop mai kan pa nen chuan fa kan nei lok lawa in dan na ka mang lem lawa kum hni kan in nei nuwa naw ka pai ve chawa kan pa nen chuan kan lom ve khop mai kan pa khan na tho mu mala nei lawa arem thokin a in hlo ve thin kei po kha ka in hlo ve na sa thin khop mai kan pa te chung kwa po hi mi nei nung an ne bik lawa kan pa khan department pakhata pion na thok ve a chu an ei hmuna ani ve maya a hlo tam lem lawa ko sak po apan ve khop mai no te kan nei hnu pon in hlo pon ka chuak ve thei to lawa kan pa farnu te nen school cholni phei chuan kan rinuai nuaya kan boy thin khop mai heti rwal hian kan pa chung ta chuan min soi sel reng maya kanu ho hian zoi te hian an tonga an bula han kal hnai la an ngoi le daya a in thlashun om du thin khop mai kan pa farnu fa te ho zong nen khan ka bwal fa ya ka boy thei em a chuti chung chuan min soi sel reng tho kanu chuan min hau vak ngai lawa ka pa bula hian a soya ka pa khan min khak fek reng maya a hre om du thina sin o kan pa tho chhuate kha kan pa khan kanu hne na pe vek zela engma ka man pui ngai lo ka mamo ang chu ka in hlo thei lo po in ka chung ten min pe thina chu ren takin ka mang ve mai thin chuti chung chuan tho chhuan nei lo hau tak min ti reng maya kan pa la khan a chung te kha hlau em mai bok si a chung ten min han khak fok te khan engma soi ve ngam lo reng a farnu te la kha anin chunga khan an lal na sa mai sia kan pa kha na farnu te taknial po kha ngam lo shim anaw te taknial po kha nan chang zota engma soi ngam ngai lo reng naw ka pom boxi ka fa pa la kha lian boxi nu te tuya he sia karila tram thei em a voi khat chu chun cho ka ya cho thing kan nga vak lawa karil tram viau ma se midang ka khe ka wangin ka i tam ngam lawa kan pa farnu te an ron kala karila tram mantia cho an ei ve ya an kham ta si lawa an thin rim chuan enga nge kan ei mai lo ei thot i ei zo tre palom min tia min hau shepa voi khat ma lo ei to su min tia min hau na sa khop mai ka zak boxi karil runa boxi chu ka top ringota thil danga chuan min hawin min soi se ro se kala sa thiam thei maya eile in kher in hupur hi chu ka ti thei lo zong takania karil ru po ana khop mai tram hnem tur to kha ka ei sham ania khati taka thin rima min han hau ka chu na ka ti ve thlo tani kanu la khan engkim mai ei zo duak maya min tia min trong khum faka ang to thei lo reng ka fa pa la min lak chok ngai lawa a fanu fa te ho aduat em a podur renga ka fa pa hi chu ngai sak ngai lo reng
ka thin rim le ka ri ro na nen ina om chu ka pe lawa kan thenom te na ka leng da ya ka mela lo dik lo dew niang thenom nu chuan tinge I walung oi lo mel ve I chung te nen in hawem ni atia kei po chuan ka je boy pe ta biak lawa thenom nu hne na chuan engkim ka soi ta veka ka lung chia chu ka insum zo lawa ka tap ta ringot mai ni thenom nu chuan an van ti mak ve chu tianga chaching ei wanga in hau shep mai chu naw pominia iril te po atram ve yang chu naw pom lo po ni la I in chunga ni to a I du du chu ei ve yang chu I chung te hi chu an mak thin e mai an fanu te pahni pasal nei to la hi mi tin mai hian an ron leng reng maya an pasal te na te po tho turan nei lowe mani an mak em lutok e mai to ching te chu kan nga thei lutok alom ran kan vul box si lawa mi chonoi kan khol saka kan paile tok zela ron ei zia ro idu hun huna kanina hi chuan ei turi ron lam don nia I khongai thak reu e mai in pa farnu te an ron kal zia sia in lama leng phei ve dai zel ta che min lo tia min lo khongai ve khop mai hemini atang hian thenom te na chuan ka leng ta fowa chun cho po anina chuan ka ei deuh zia ma se ka leng rei em ngai lo ina atul tul ka thoka kan pa farnu te la khan an fa te khan ngai sak lo ro pui si ka kuta an da top zela ka boy em reng mai ani thenom te na cho ka ei fo thin ti kha ka chung te kha nan thria an hole sia min hau shepa min ti mual phawi tum ti zong in min pu le a an nu fa hian an thu khoma engma ti tum si lo hian mi an rela kan pa bula la khan dot in min re reng mai box si kan pa nen po kanin hau pha fowa ka van ning thin tak o fa chu nei man lawila chuan then le dai mai te ka du rum ruma ka fa pa kha fa sha ni mai tur chuan ka ngai ngam box si lo ba ka in then ni taila kan pa chung te kha nan haule tuk loi sianga ka fa pa kha ka chang lawang ti ka hlau box si kan pa tel lo chuan ka om theianga ka fa pa tel lawa om kha chu ka zuam ngang box si lo ka ri ro ha nen zan ka mu thangai box si lawa ka che rok mai ani ti chuan ri ro him lo reng in ka hun chu ka mang liam ve zela kan nu pa la kanin ngei theilo kan pa la khan min khak vek reng mai box si cho elai te hi min khak du hun lai ania cho po ka I puan ngam ngai lo reng thenom te na khan chun cho ka la easy athawa kan pa chung te phei chuan thenom te thleng khan an ngei pha biak po an bedu ngai lo thenom nu la khan ron easy aro I chung te chuan du le min homai mai ro se an ni huat mai te chu an lo e mai enga ma ka ngai lo I du le jing le tla ya po ron ei ro min ti ve tata ka chung te om dan kha hra chiang ve boka min thin rim pui mai ba ka min khongai ve em a kei po khan ka chung te ang hialin ka nga ya anina po ka tlang nel em to ni ka fa pa kum hne ni chuan naw ka pai le ta a ka naw pai la chuan kalana em le nga la ngei ka nga em a an tam te hi ka ngei ngoi thin kan pa nu le pa te la khan an tam hang chum hi tu yan ti sia kan tlak deuh reng mai box si a chum rim te kha ka ngei ngoi a ka wak le tuar thina avan se om tak o chuti line marchapui ro kha ka kham thei lawa marchapui ro nen chau po cho ka ei tui le em loi si heti lai hi marchapui van lai tak le ato lai takani box si a ka ei chak thin lu tuk kha ka chil te apu thei hial ani ka chung te la kha nan le thadu der lo le nga la then om nu bok chuan min le saka min lo ro sak diam thin chuna anina ka leng loka chonen ka me a ka ei tui box si kadam song hian ka hra thin then om nu min thra thiama min khongai em tua om hlo kha ka van nein ka lom thin khop mai voi kha chu thei thur ka ei chak em a ei la chuan kadam hokang ti tur khop khan ka chak le peka kan fridge ka honga nimbu pahnih lian vak lo hi lo oma pakhat chu ka eya ka kham lo lu tuka in thlahung tak chung chuan pakhat dang chu ka ei le a ka in thlahung ri ru khop maya chuna chuan kan pa farnu te ron leng chuan nimbu bol ka ei chak an lo ti ve chi a om chun ka lo ei zo to box si hemi tum po hian an thina ur lu tuka kanu kan pa nu chuan nang hi chu tho chhuan nei si lo ei thadua ki ni hi thil hi lo ei zo zung maya
tu man ei tur kan chang ve ngai hlei nem le i du le i chak zong ta chu then om te na lam ta che i du chu i va ei tho ani lom ni min ti era ni chu ka in thla sun ruk to na ka lain avan se om tak o chu tiang reng renga kan pa chong ten min ti awang chuan Sunday hi chuan kan in lama ka leng ve ta fowa ka pa te khan pocket money tur min la pe fowa ma se min pek tam tur an nei em bik ngai lova ka pa khan enga tingei lo len tak fowa in pa chong te an lom lowanga sin ke ni chuan ngai viau che mai la mani in lama len fo hi athangai lo min tia atir kha chuan ka len chan ka soi du ngai lova hunan lati lo deuh chunga pasal nei kha ka ni ve box sia ka chung te laga khan ka in thlasung ve tho box si ma se kanu le pa te bola chuan thil engkim ka soi ta veka anni po chuan min lo khongai em a ka len chang po in engtin ma min ti to ngai lo kai chak zong ka leina tur po min lo pe zia boka chuti chung chuan ka pa chuan pasali nei to a she om po i tor thei ve de wanga ania tulu to ka lo chuan local fo lo la anti do da viau che ani chuan engti khuna po ron kal she su min ti ve hial ani tuang takin nau te po ka neya damdoi na zan ni ka oma hemi tum hian kan pa chung te chuan laman siama wangin kanu keima nu in min ompui nge ani kanau te chuan keima le kan pa kha chhun lo reng renga kan pa te chung kwa kha tu ma chuna nei lo kanu soidan chuan kapi kanu nu hi a chhuna tia kapi boral to nen khan in an na deuh hi an lo nei nge kha keipon ka sia chu tianga tu ve ma min chhun ta si lo chu kan pa chung te chuan hei chu kan thla ni thei lo an tia min ring hlel ta ni chu ka fanu chu tu man pom du lova keipo chu min bedu hek lo ka fanu la chu amu du lo em mai le nga la zana ta te khan abeng cheng min ti mu thei lo pona wa oi ro min tia ka fanu la ala te si pon tho zana han chua pui chi ani si lo tu man min ngai sak pui du si lova avan se om thin tak em a chung ten min rin hlel ta ta wangin kan pa po chuan min ring hlel ve tel tela ka fanu po chu alo lian ve zela thakata lo tin ve nu phei chuan tu ma kha min chhun lo zuala kanu in ka pi chhuna ti ka ti po chuan ipi wa chhun dei thu om lo min ti lat mai box si kan pa chung te phei chuan pompo hian pom du lo reng renga voi kha chu min ring hlel zong nan tong le a ka ngoi reng seng ta bik lova enga tinge min ring hlel zong in tong reng mai le ngai zong ka nei po ni lova tu fa nge ni se in ti reng renga mi fa te pon an nu le pa te an chhun vek bik chuang hlei nem midang fa ni in ring ani chuan tu fa nge ni in rin soi ro u hetianga in ring hlel zonga in ti reng hi ka du bik lavania ka ti ve ta phiara kan pa nu le pa chuan rin hlel tur chu hriaila kan soi dai to ang in pa tel lovin eleng chuak fowa engtin ngei khosaka tungei va kopo kan hre hlei nem a thin rim zoka te chuan ila tangam zok le ngala mo za na hre lo takini hi min tia apa la chuan ka thla zinga mi ni lo chu ka en kol thei lawang alo ti ve mak boka heti lai hian kan pa po om renga engma soi lovin tuk ver lama hoya alo ngoi ringo ta ni chu ka thin rim lu tuk ti ngai na hre lo chu ka tap pora kan pa tuk ver lam hoi reng chu ka kwai her soka ifanu hi ifa ni ring lo ve tak em ka tia ka tra chuak lu tuk chu ka insum hlei thei lo kan pa chuan ring lo ka fa ni lo alo tia ani chu atong zoi hle thung ke ro chu ka thin rim box si kau hi ani deuh bera ka tra chuakin karir ruan na top ko ve box si ti ngai na sha to box si lo nen ring deuhin ka tap vaka kan pa chuan ti khan kan ngai dan chui sha chiang tok vial lom ni uire choa kan chua tir lo che hi lom hle zok ro chuak ro kan ti lawang che I thu ani mai min tia min kal san da ya anu po chu akal ngal dai bok anu le pa te an kal nu chuan kan pa chuan tunge I fanu pa hi min hril ro atia kasama chuan min ron thama ka fanu ka pobok si ani la chu alo tap bok nen kan pa la chu athina rim mel em mai bok si min tham na zwal sawa thakhat chung chu ka in ngai tua to I fanu khan tu ma min chhun lova nang po chhun lo che ka fa ni thei lo shim tunge apa chu thatakin soi mai ro ani lo chuan ni rin ain ka soi san na sa ang che min tia min tham na la chu ana em le ngala
ifa ni lovin tu fa nge ni anga tuma ka kop lo ka tia ka thin rim le ri ru na lu tuk chuan soitur po ka hre to lo tuma ka kop miau lova tuma ka kop lo ti ba kha soiwak ngai na ka hre lo ka fanula chu atap na sa em mai boxi a uzo ka fa pala kha alo tap boka ka fa pa hi chuan apa mel ang em a apa hi chuan duat po aduat phian api le apo chuan an fanu fa te bak an ngai sak chuang lo an fanu te fa kha an boi pui hluaw hluawa ni tin an lo lenga tlaya an ho chawa an pasal te le an chung te kha an fel om hi ka ti thin ke ve min an khum an pe em a an ti pe lo zong zong min ti tira kanaw ve ni thleng pon min ol tir phal lova ka len ve hlek le min soi sela chuta ka fa po an fa ni lo angin min la pu zui ania an ma ni chung ko ho kha an in faka midang rel lo a hlei po an nei lo thenom khoweng te ni se tu ma milan nei si lova kan pa nen kan in ngai zon lai khan engtin nge an mi zia ka lo hriat lo jok le ka ti thin kan pa kha ka du ve em a midang po ngai sak mi alovin ka tlei rol chwa lima tanga ka ngai zong kha kum no pangte in ka nei khan ya kan pa po kha ka ring em a karin om ang che in ani po kha arin om tura ka ngai to pa achung te min ti dan zong zong po kha she om chang tam ma se ka tor tura ka ngai to pa kala tua chuak ve ma yang ti in ka in hnem ri ru fo thin khan ya kan pa nen po kha nin hau fo ma ila angoi ma sa zo ka tang zel thin khatia ka fanu le ka fa pan tra tak box sia wang khan kan pa chuan min nam kat dora ila in puan nge yanga yang atia kan room lama min lu sana kariruna nen chap chungin ka fa pa chu ka thlema ka fanu la thakhat or chawala ni boxi ka fanu chu hnute ka pe a au zok la chu ala tap na sa em mai boxi mitui tla zoi zoi in ka fanu chu hnute ka pe a reivak lova amu hil ve ta a amu thil nu chuan ka po a kariru ka siama kan pa te in chung chu chhuasan ka tum ta ni kan roma chuan ka luta kan pa chu khuma lo mua ka chuak don min rin helna hian ke chuan soitur ka nei lo ifa ngei po ka fa ni lo iti tla chuan ka tan ti thei danga om lo idu le ifa nga chuan ngai lo la I thu thu ani mai ke chuan soitur dang ka shelo ifa po ka fa ni lo iti miau chuan chuapui mai lo chu ti thei ka nei lo in chir ni chu ala thleng ve khopang ka tia ka thin rim box si chu ka khor zoi zoya ka in siam ngal mol mol bok kan pa chuan I thu thu le pasal nei chunga midang fapai te chu enga ma ka ti lo che uire chho in ka chhuat tir ma che hian chuak dai ro ka fapa hi chu iswai thei lawang atia ka fapatel lawa chhuat chu ka hupur em a ani la in min ngai em box si kum thum em po ala tling lawa ka tel lawa om tur chu ka ngai ngam box si lo ka fapa la chuan min wan reng mai box si chua mai lo chu katan kong danga om ngang box si lawa ka mitui chu aluang zung zunga she om ka van ti tak em o kan pa bula chuan ka fapa hi ka shwai don du le alen huna adu phot chuan I hne na om don nia tuna chuan ka tel lovin om thei lawang ka tia kan pa la chuan shwai ka phal teu lo mai I tel lovin om thei em ang inai om poni ngai sak ngai hlei nem ni tin len san ji ani lom ni min ti ni chu achung ten dot ve kan threla ni ti chu ka hre chiang nga la ka thinarim kher mai ka fa patel lo hian khoya ma ka kal ngai lo ni tin ka leng ngai bok lo then om te na ka leng zeu zewa chu po karila trama wangin chhun cho ei tur bakin ka kal ngai lo I for nu fa te zong zong nen ka buai puya za po hi in zak em lom ni inu le ipa te hian an fanu fa te ba kan ngai sak ngai lo ti shero dot chitin reng an hril che a ami pa om chhun ber hi an thu thuin ani hi om ka tia eng emo ka soi hnem khop mai kan pa chuan dot soi lo mai ro ka ring ther te to lo che chuak wat ro atia ka sama chuan min thama min hnuk chuaka ka fapa chu tap tuar tuara pona min hnu chuan kongka khar maka in chunga chuan ka fapa chu tap tuar tuara anu ati vak vaka kongka chu hon katuma a in kaltlat boxi ka fapa chu ka khongai em a atel lawa chhuat chu ka hre tak mewani kan pa le kanu le pa te chu ka ko vak vaka tu man min chang du boxi lo
ato pa chuan beidong takin keimani in lampan chuan trap chungin kakala ka fa patrap ri chu ka benga cham renga kariru chu anatak zetani kan pa te in hi kan veng ton tir lama omania keini hi veng top lama kan om thunga veng khat ma ni la kan in hlat ang renga kan in ka thlen chuan ka chaw hnoka in chung ka luta kanu mel ka han mu chi achu kalung chia ta zuala ka tap na sange mai kanu chuan makti takin thil om zia min lo zota ka chung te dang chu tu ma an lo om lova kanu chu engkim ka shil veka ani po arir ruanain athinarim ve khop mai iparon hopot se ipu te ho po kan ro nanga zana kan rel don nia tuna chuan ri ro ha dam takin om tum ro atia min lo hnem mol mola tlaya kapa lo ho chuan kanu chuan thil om zia lo soya kapa le ka unau te ho po an thinarim khop mai kanaw mi pa chu kapu kanu u te pahni ina chuan akal ngala thil om zia va hril veka zana chuan kapu te chu an lo kala kan pa te na chuan palai tir ngei than tia chutianga ka fanu in tuma chuna an hriat lo awanga uire anga min han chhuar ringot kha an lunga dam theingang lovani ka fa pa po nu te ngai rual le kalania lak ngei po kan tuma kan khotang hruai tu te hne na po thlen vek kan tum ta bokani atuk zana chuan palai kan tira kan palai te khan engten chi angen wati ka hrelowa ka fa pa po chu an ron hruai ho ngala ka fa pa ka han hmu chu kalom ngei mai kalung ngai na po are deuh hoka kan pa te min ti dan kha chu thinrim viau mai la ka fa pa ka bola om thei tur kha kalom em ema kan pa le achung te kha ngai na pakhat ma ka nei lo ngai a hnekin ka ho hlur to zoka kan pa po kha ka ngai nep to tak zetani achung te kha za lo se ka ti reng reng lo ma se an soya piang a koy angila a oi top kha nep ka ti ngoi ngoya ka lo nei ta kha ka in chial hlua hlua mai ani ti chuan kan no fa chuan min hmangai em tu ka chung te pola chuan kan om ve ta a ka lunga leng lem lo boka lim takin kan oma ka fanu po alo lian ve zela adu om khop mai karila tramte ei chak zong ka nei te po in ka du hun huna ka in thei to a nuam po ka ti khop mai ka fa te chuni tin ka oma an u nau khan ka ngain ka hmangai ngoi ngoya an thrisel na te a thaboka ka hlim thin khop mai kan pa nen kum khat chuang kan in then hnuwa kan pa chuan nupui danga nei le a khoi khwa mi nge nei kha ka hre chi a to lo khatia nupui han nei le te kha thik na pakhat ma ka nei lo reng reng kari ru kha le chiang wang wang khopa anupui nen khan fa pakhatan nei hnuwa achung ten anupui an mil lo awangin an in then le a an in then hnu thali ni to ang ti a kan pa chuan ngai dam min ron dila min ron ko le ni chu anu po kanina lo lenga ngai dam te min dila atong hluak hluaka an zak lo hi kan ti khopa keila chuan hole tumna chete ma ka nei to si lawa voi khat ma min ron ko to lo turin ka lo ti le trep khatia ka ho du tak lo hnu khan kan pa chuan zu in te ching tana zurui chung khan ron kal zeu zewa achang le arui lungpua ma ron trapa ngai dam te min ron dil le a ama kha du na chete ma ka nei to lawa ma se na takati kha chu kanu ten than ti lo awangin ka ngai dam vek che ma se ka ron le to ngai lawang ifa pa hi chu roi lovin i du le ron tlo thin la anaw hi chu ka fa ni lo ti boxi ya ron ngai sak du su an puitlin huna min ti dan zong zong kha ka shil vekang ka lo ti maka kan pa po chu aron kal kha ta dewa ka fanu po alian tel tela adu om tel tel boka ka chung ten min duat pui boxi keipo karil ru ha dama kala no panga ka taksa po amoi le to khop mai ka mela che em san lova fa pahni kan nei chu inulat lai ai ni thada izok nu ni ngei ni hi min te tu po ka tong ve fo thin kan pa thung ka chuan zo in na satel tela ani na te po boina siam fo thin ani ome apa po min ron ko turin ron kal ve hiala ma se ka hodu to lo thuin ka lo chang fi thlamak thung kum hnia liam le chuan kan pa chuan nu thloi ama ayo pa fa pathum nei to anei le a chu nen po chuan an in nei rei le chuang lo an nu chuan a chhuwa san le da ya fa nei thei to lo nge chu ka hrelowa fa po nei lovin an in then le ta ni an then om nu nen khan kan in hu fowa an chung ko chan chin khamin hril vek zela
afarnu te pahnih pawh kha an pasal ten an ma a anin lama an let leh bawk a an chhungkua pawh an buaina sa thei viau ani awm e kan pa zawrui khan buaina a siam na sa a achang le afarnu te a hnawt chhuak a an riluai luai thin ani awm e ka fanu kum thum ani chuan min hmangai deuh tu hi ka tonga pasal nei le ka tum lo awangin ngai zawng nei pawh kha ka duh chiah lova ma se min ron rim ngun baka a fel em mai bok sia ka fa te pawh a fa ang chia en tur tho te pawh a soina sa a anu nen chawa khosa an ni nge nge anu pawh khan mawatan min du tho te pawh a lo soi thin ani awm e chu tiang na na chu kei pawh chuan ka lo du ve tana ka chung te pawh chuan i fa te nen hian a hmangai viau cheuin ka hria i fanula in pa nei bok si lova i du ani chuan nei ma la poi kan ti lovania i nei du lo ani chuan kan ti lui lo che a i thu thu ani mai min ti thina ka chung ten min du pui ve tho wang chuan kan in ngai zawng ve ta ni ka fanu kum nga ni chuan kan in nei ve ta a heti lai hian ka fa pa pawh kum ria ta tling ve chep to a kan nu fa chuan kan pa te na chuan kan loi lut ta veka kan pa nu la chuan min lo lom thiam em a ti chuan hlim takin kan oma kan pa nu pawh kha ka thiam ang angin ka duat ve a kalaka a felin ka fa te la kha atu te ang cheina ena kan hlim tlang khop mai kan pa in eizon na mumal takane wangin min chom zo boka na thongai lovin in ka nga ka in chunga kalo boy ve em thina ni anua ka hriat le danin ka pasal nei zan hian kan pahlui zuroi khan anina boina lo siam waka apa pawh kutalo thla khial ani awme anun kha kal chuang thei to lova zuboya atang ta ni kha apoi pawh ka tia ka khongai zawk hial ani kan pa nen chuan fa pahnih kan nei le hnuah doctor in siam tura min tia wangin ka in siama tuna chuan ka fanau pang ber pawh kum som pasari ani ve to a keima famasa te phei ka chuan nupui pasalan nei to a ka fapa chi a kha fapa kan nei a anupui te nen kan cheng howa fan la nei lo thung kan pahlui pawh khan nupui a nei le a zuwa in na sat em awangin komhni oran in nei hnuwa a borala fa pakhatan nei man thung a boral hnu khan anupui le a fapa pawh an mani en lama an let le a kan pa chung te khan an ngai sak zui vak lo ani hmel atop nan kan soi le lokange kan pa ka pasal hnu nung zawk nu hi a fel dan em hi makati hial zawk ani ka famasa te le kan pa ne na kan fa te hi a en tang lo reng renga achang chuan ka famasa te kha adwa zawk emoti mai turani ka fa te pawh khan an ngai em a an len to hnu te khan khoi local se api ei tur hi engemotal an ron hon sak ve thina api la kha lo lom thiam thin si keipon ka thiam to kin ka duat boka tuna hi chuan atar ve to em a ka fa te ho hian an fiam pe sia an noi puina sa thin khop mai kan chung kwa hi kan in hau ngai mang lo ti thei ani kan hlim thin em a kan pa la hi nu pui fanau te ngai sak chi ania fa kan nei ma tangin a in ti pa em a ka famasa te tan po hian pathatak kha ani ve chiang ani that le that kan in loma aswal zonga tuma kan om lo chuan chung kwa hi lo nuam em mai ani ole heti hian lo top le ta a min longai thak sak tu te in zawai chunga lom thu karon soi le a min longai thak sak le zel tur po in karon ngen le cheu ni e tuna tan chuan hun man nuam le vek phot mai ule